Chibai le ve kule tun trum chu thriller film monom tak till death ti kan clear ho don ani anin nei anniversary thlen ma zan chuan emai chuan arin omlo na pa to ma chu achena ani chuan anin kar siam thattumin angen na sa a emai chuan rilru siam fel nget burin to ma chu hotela chuan akal santani an anniversary ni ya chuan emai chu apa salma ka motorin office avatloa receptionist chuan pangpar ne na lolom thoya ma ka thutna lam apan ngala ma se mulo ado kana chuan mana ma kanen anin ton ma a ru pakhat bobian MI ai tekna case file cholo oma MI tan chuan thil ton dom lo takani chuwang chuan apasalin chu tiang file khoi choril ro ha hlia marka chu lo lu chuan a kor hak te chu soi selin athom no du zong ha turin ati a ti chuan MI in bobia thala ka keng chu mu a MI chuan file chung chang chu lo zot thoya marka chuan bobia chu jail atanga chwa to thoshila aril ro chu ha de uma se zanri ai tura an chwa chuan MI chuan angai sak zui lem lawa lifa chuan to ma lo lut ve a marka chuan imai le to ma chu anin mel shat le shat lawa zota to ma chuan in mel shat lo tin a changa nima se an pani chuan an zam dun mel le mai marka chuan anin kar engma shat nei lo an email restaurant a chuan thilpek engma in pilo turin intiama se marka chuan MI present tur chu aron phora ani chuan steel chi customize chu pe a MI ve thung chuan Super Bowl ticket in a surprise ve thunga marka chu MI thilpek chuan atilom vak lo ni turani chia ortir ma chuan a thilpek chu a hui son vata dinner nei zo chuan an pahnia restaurant an chwa san nu chuan waitress chuan Super Bowl ticket dokana lo om chu chara chu mai ani lo marka chuan chu mizana ta na a surprise chu ala pe zo lo imai chu aipte zen turina ti a chuta chuan mitwam na helo oma marka chuan mun fian rial lama chuan a shwai zela imai chuan amita tuam wangin khoilama nge an kala she theilawa asia chak to ema wang chuan imai chuan amitwam na chu phela ti chuan hlataka wur filtle dil khangvek kara an lake house lo lang chu muta a chulai muna chuan hun tha tam takte lo mangdun to in ma ka chuan thinlung munhu te kai tho thei ain be se a mittuam imai chu chaukalama kalsanin voiza chiar turina ti a ma se voiza chiar thleng lo chuan imai chuan amittuam na chu phela in chung chu mombatti le pangpara cheivi kaloni markalaka a surprise dang don lekha chuan ti hana in ziaka ka thinlung takin ka mangai che thina in min chen ma lo zong rinom takini tan in chunga chuan akal kwala pangpar tla te tang chuan ma ko omna chui zela room thim taka hian an thalak chu a khat veka ta chuan record player va mu in play me ti alo in ziaka an play cha chu a surprise chiang khermai la chu lo in play ya a chui chun zom ta zela ti chuan an bedroom he va thlenga ta chuan ma ka chuan champagne no ni ne na lo muaka ma ka chuan pasal tha takani lo wang chuan ngai damadila anin kar chu zoi zoi siam thada du tho soya chumi zan chuan no panunan mang nge nge ni atuka har chuan imai chu ma kanen kutkola phuarin an lo oma a kutkol chu phelatuma ma sema ka chu alam ron hoin alua chuan in kap tamaya imai chu launate shia thiam launate chiai na ten a khat tavika ma sia kutkol chu phelan tum ta a wandwai thak takin cha bi mu lo ba ka tha nei tok lawani imai chuan puitu ko turin len line chu an daila ma se phone chu lo chia ti chuan ma ka silai chuan chain chu ka tuma ma se silai mu khat chau lo omni in ma kanin ka lumna na lo mang dai to si aman tangkai thi tur engpo zongin ema chuan ma ka ruang chu anuk zela pona light chu awa on thei shama an ko satellite chu loin onin amo kor chau chu chulai mun ruak zau tak a chuan lo in khaya koravalak son chuan an hnunga safe pakhathe lo oma chuti lai chuan angai saklem lo emai chuan marka korha in mo kor chu marka ruang hnu kwana na manga
amai ro chu in hnuaya chuk chu ar sat wangin marka ruang nen chuan an lum thata a van doi thak takin anom na chu hlatak thlenga vur tlang cha tak main a kho mu chuan chua puina zona tumna chu beidon na mai ani chu chu ala tok lo ni chuan kilongin ala omzuya vur vot tak chunga akal theidon lo sa emai chuan upper chunga a phone chu wala ka tuma ma se pangpar khoina chunga tuya lo in chia vek to a chevi ka man tak lo ani chokalama thil awazonga wani thak takin bolho bom chunga akar cha bi chu muta hlawa ma se kar thleng turpon garas thlengin vur chunga akal thawngai ti chuan anin nei korthem chu vur laka him theinan aketwam na na manga karwa thlen chuan makarwang chu passenger seat ta anam luta kar chu tinung ta a amai ro chu ma ka khan emai nun ti shom chu lo tum ngang mai kar atangin petrol polo la chuak 5 veka atan bo theilo nan ti chuan car audio player a chuan music he aron ri thuta marka o shia chu emai chu phuna sakher mai atana recording anu chhia chu lo ni rengin marka chuan anin kar ti that atum ati kholo dan ti soin abyal pane chungchang sha dei to thu te chu soya ma se chumi chu en ka na chana ni lawati a emai mangang chu inchunga alut le taringotani identifya amaya changin thisen te chu ti 5 vika ti chuan marka kora hak lai chu a hak sakta vika ti chuan markan chia pek chu philatuma ma se phel thei to lo basement lama po siam chei om thiang zong zong chu lak son vekania a thin rim lutuk chu emai chuan marka chu an khum ve pa in ani po ari nom lo ti te chu a chat na rei to thule marka chu atana a thi dei to thu te chu a cham chuak ve a chuan basement a engma thil tangkai mu tak lawa chuan emai chuan marka ruang chu inchung lama anuk chhole ta a room thim chuan emai mit alale ta tlat mai avalu nak chuan thalak in tar te kha marka nena an thalak alo ni ozong lawa a then te chu to manena an thalak lo ni in bobia thalak po banga chuan a mu a record player lam chu apan le a voi khat aun le ta ma se ton trum chu tape a play fu ta chu tape chu bobia chung changa hearing an nei na an thu zo fi alai lo ni emai chu trap chungin thalak te chu pot thler ta a ma se kar lo thleng thoma sia chuan ngoi ring in adinga ke pen thoma sia a ti chuan kong ka puiber in kikri nen toimoin kong ka hon an tum chuan khar nge tur chuan atlan ngala ma se to ma lo ni reng emain to ma lo kal na chana zo chuan makati le a aman local tura a message thua soya emai chuan markan le khausa kal turin a thlemani ti chu sha thiam ta thuaya toman emai thisin kai loya mu chuan emai chuan kongka chuan hun saka marka ruang nena cheina in thlung ring chu a mu a toma chuan marka chu fin fiana ati chingpen ti police na chia to wangle acquirer chu achiat vek to wanga manin thatani ti chu sha thiam ngala emai chu pasalin anuk telve te sia chuan a thinrim khermai emai chuan toma chu police khauturin ati a ma se ukilani nangin toma chuan adin mun chu ta na thalo te mu a abik takin amai thisen kai alo ti fai to wangin ma ka chu akap lo ti fin fiana om thei chu ti re ni police ka uma chuan toma chuan emai in boina to lo nan chuan lam thatak an phwa ngai ti asheta a ma se police ka do lo chu emai chu athinarima ma ka plan chu a fil fai ema wangin ama chanturin ani chu a message sa angai mi a toman phone phoratum chu akara achar sina thengil te she chuaka masila tura chua ma hau chuan kar pakhat dang chu ron thleng lia an pani chuan an zam ru kher mai toma chuan awama chon hlan chuan emai chu inchunga lo biru turina ti a ti chuan toman kota lo nga lai chuan kar chu dinga jimia local chu muta plumber ni in markan pipe chia siam thatura ko thua soya toma chuan markan poisa pe kalo tiam za chu pia kaltir mai tuma mase jimia chu alulul tlata akal du talawa jimia chuan bathroom mana du thua soya melzani somnga atanga local thole azuna chu athua soya mase toma chuan do ta soeni ringlel ngalin kalturina ti a jimia chuan ati thathei vak lo ni ti a mu chuan bobia chu kar atangin aron chuaka jimia chu ake vo to ema wangin bobia hena chuan thengil turina ngena chuti chungpo chuan bobia chuan jimia chu hadam turati in tomalam chu hoin voi tam taka vita
ti chuan in chunga lutin emai chu ama beitu chu chiang takin avain mu tira Jimmy azam lu tuk chuan toma ruang chu voi tam tak ngai damadil chiama mase bobia chuan naw chu kai harin poisan mamo wangin an te ngai ti cho chila chuti lai chuan emai chu buk te a biruin marka bar le lam chu azalen theina na lo tan bunga mase Jimmy chuan emain bana tan bun na tanga thisen lo far chu aron chui zuya ti chuan ron lu chila tum ta a aron lu chuan marka ruang chu mu a mase longram to hnuaya emai bi ruai ro amulo ruang chuan Jimmy chu atlan chhia tira arab lu tuk chu bobia au chiama bobia chuan ron ena marka chu awa mu a long chu an khai khupa ma se emai chuan abi rukna lo thak le dai man emai chuan markan bobia chu seifa lunglu om aya ama chu thatturin a hayar ti thuan soi chu lo shemana bandwai thak takin marka thi to wangin ama chu an mu nge nge angai ama bak chu safe hon na passport chia nom to lo wangin ani Jimmy man laulu tuk chuan in hnu do mai do le ta a ma se bobia chuan emai thisin kai ke thla mu chuan a beidon san do lawa chulai vela chuan a oma atal chuak theilo te siani antu soisha chuan emai chuan a kor chu ke tuamna na mangle ta a Jimmy chuan safe chu ena mase technology sang tak fingerprint scan le kota lokani wangin ati theilo te sia a chuwang chuan achunga mi ti chelawa ti puwa chu thil risky tak turani ati a lelama emai chuan petrol bur achara grass thlengin anuka mase Jimmy ma ka ruang la tora local chuan bur kara lo biru wata ti chuan kara wa thlen chuan kara chuan petrol chu athun ngal wat wata mase bobia lo lu thom chu sia a kal theina talo emai chu kar hnuaya abiru wata ti chuan ponlam chhuana tangin basement a alu ta a emai chuan bobia na ron zui thom chu sia a in chunga lu wata tuma mase Jimmy tha chu kong ka hnuaya a mule si hola kal lai chu bobia a hwala ring chuan aron hnai lai takle Jimmy an basement kong ka hondon vele chuan emai chuan remote ke na tang chuan kar alarm chu metrita a an unaw pani chuan garage laman pheiwata churi chuan Jimmy chu ti zam li a bobia chu an plan chu thul mai turin a thlem le ta a ma se thula tum lo emai in car alarm a merik theina chan chu in chunga la ombang ani ati a chuti chuan Jimmy chu in bing dai tirin a thlem le theita ni in chungan lo le chuan Jimmy chuan toma pe khok omlo chu a mu a emai in ala angai ngala ti chuan in chunga chuan anin sem dara bobia in chung bera a local chuan emai in alo ambusa golf khelna chuan alua alo vota a chhuata chuan atluta rumani bobia kar cha bi chu rang takina la a ti chuan Jimmy po alua chuan a pevele saka ruma chuan kalnanin doorknob ati cheboka emai chu kar lama tlan wata mase bobia chuan ron zui le thwaya kar tuk verdar thlang chu ti chiaina nuk chhuaka mase phone lo ban man to a 911 a call wata mase min puiro ti na aw man chautia bobia chuan a chu saka Jimmy chuan police ten call an chui zui theiti siaina zamhli a mase bobia chuan anom na ala a hunan nga tho soya emai chu ni khoshelovin anom tira a harle chuan ma ka ruang nen tho an lo thlung le a bobia chuan kot soi turin emai chu tina ta tum ta a mase tinat main Jimmy chuan adanga ma ka silai man chuan au naw pa chu tina emai chuan amu omlo ti shema se angoi ringa Jimmy an bobia atur lai chu athir topa Jimmy chuan lunglu kan langa emai chu nungdamin kan kalsananga ti a bobia chu athin rim hle mai emai in police call ngal don ti asiat wangani emai chuan inrem tumin akut kolan phel chuan court chu shil tur thwa soya ti chuan Jimmy an akut kola phel chuan atia mange in court chu shilta a bobia chuan ma ka ruang chu safe thlengin anuka akut le court chu honnan amanga mase lunglu nilovin sachan chem hi lo oma chuta chuan ti hian alo in ziak lunglu in zon chu athin lungbula khana omti in emai chuan athi orlai chuan lunglu omti ashita a ti chuan phel chu du ta hle a Jimmy ne na chuan phel sak turin nge na mase bobia chuan alu tan lo chuan phel the ngai na omlo ti ashi chiang si Jimmy ning to lu tuk chuan thi chu tana tum lai chuan bobia chuan asilai chu chu sakin alua a chuta chura
emai ka cho poisa lo shimani ma se abe se yang nge in amu cho lo om lo ti chuan emai chuan chema ban ngala ma se bobia polo cherang na samai bobian emai luatan bun ma chuan jimia chuan anhung lamba tangin aron bo ta a bobia cho tal chuak lok theilawa anem nat deu wangin ko thoka chuan aluwa wathila emai cho chewata chimchu lain bobia cho beya ma se ni chuan alo hne na samai si ake avita thila tum mai lo emai chuan bolt katarin aluwa achu soka ti chuan fin chhoin ma kanen chuan athlung ta zo khlawani emai chu karlama atlan ngala petrol a thon to wangin anun that to be sei le a ti chuan bobia chunga chuan a khalta a ma se vura chuan an tlata ni lola nung reng bobia po chuan emai ron zuin dil khang vek to a chuan emai chu abuk waka bobia chuan vietuma ma se chem chu vura tangin emai chu atal chuak thei hlo zela relhum te po tuma ma se emai chuan akhika chem chu awaban mana avita ni lui khang veka chuan tlak thak pain emai chu a thi chopin apot lut ve zela an pil nu chuan emai chuan chhuwa tuma ma se bobia chuan apot ngitlat ma se chem chu alale thei ta shama bobia chu vitta a amita takavit fuwa atal chuak thei ta ni emai chu aron leu chuak le a ma se vur ke na lai tak chu mu thei to lo wa nei thak takin achem mang chuan vur chu achu ke thei ta shama achuak ta ni ti chuan dil khang vek chunga atluk top lai chuan hlataka police siren ri chu ashita a ti chuan movie chu alo top zui ta ni khati zong kha he movie a kan thlir ho tur chu ni e